Kalepa hi tukin kan chaw ei hlan khan hei mut a chhuak lutuk a ti hian a lo mu thlu a umm chaw eina vel kan tih fel chhungin a chaw ei kha mual karah a lo awm a tikhuan a lo bu lawp lawp a zingah tho hma thei lutuk a chuvang chuanin umm a mut hi chhuak hma sia chaw ei chhung lek pawn a mut hi lo chhuak hman em em a chuan t v hian a awi mu deuh bawk a chet pawh a che tha peih lo a umm a u hianin zu tih harh kha a tum ve a ka khawngaih reuh lutuk a mahse inkhawm hma han tih mut em kha chu ka tia kan la insiam bawk si lo a khaw a bu leh lawp lawp thin a maw lo en reng rawh a rawn bu leh mai ang khaw chuan tikhan a u in tikhuan a zu ti harh a se hnu lawkah tikhuan a rawn mu thlu leh a tiang tianga awm hi neih kha tawp a nih chu muthluk tak hi chu khu a bu leh lawp lawp thin a a chaw ei puar nen ih a mu zawi a a mu chhuak nen dar vei khatna chu ri a kan insiam a ka hi a mu chhuak tawp a ni chin a video ka rawn tih ang khan mahse ka siam a harh leh a chuan keimah hi ti hian ka insiam a kawr chauh hi ka la ha ring a ti hian. Chuanin hei hi ka pawmung a kal tan dawn vel ang ah ka chhuk thlak pui chauh mai ang puan te an ka bih leng a pheikhawk nen an ni mai kawr ka ha lawk tawh tho ka tia hei pui khan a ching kha a mu thlu lawp lawp a lawp lawp in a ti rawh bawihpui an han hei inkhawm banah te remchang dan zirin kan rawn lang leh ang. Ka kawr hak hi ti hian a awlsam mai nau nen chuan hetia kun pawh a lang lo tur ber kawr in ṭhui nei nuai kha chu hak peih awm rih lo tlat. Inkhawm bang ho a chho dawn mi duhsangi tunah nge an chhoh aw kan lo chho ang. Hetiang lai hi naupang in an lawm em em bawk a inkhawm bang naupang an rawn bang chho tawh a vawiin chu ka rawn la ve hrim hrim a ni. Vawiin chu ka lip a kal hma chu i muhil nghal a hei mutui suk suk lutuk. Lep lep a hei hei hei. Hetah va kal suh kha nula in khan la dawn lo kal rawh saw thei rawh tah chuan tah khan phei rawh phei rawh nuam a ti ropui a maw harh a khi char char mai a ni ka lepa pawh hei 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 hemaw hmel kha ih ih. Hei lo hawi teh muan chhan a ih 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 tlung hi awi biang a tai si. Hei hei kha i tluang i tluang chu zai zai an ti. Zai zai ti ve rawh le zai zai ti rawh. Ka lepa nen khanin in kha kan lo thleng chiah a tiraw kan lo haw chiah a a in tauh a ka rilru na em em a ni hei hi rilru kha na lutuk a tiraw. Enge in tih? Neti neti Dusa enge i tih? Daphne kha enge i tih? Badam kha khawih miah lo tur ah pin a phal lo nia aw. Hei khawih tawh suh aw khaw khuin hria em? Fel dawm tur T_V vel an ro saw. Phei rauh le. In ler chi kha an inthlak kual eng mai a. Hei a buaithlak ve lam chu ni tiang em em a intih hnawk reng uii duhsai hi chu maw tia khawsak hi nuam a ti ber mai a ni ngaihna a awm lo reng reng hei khumah nen hetlamah an thawmhnaw hi a darh thei zawng zawng a darh a ni tawp mai a ni ka inthlak phawt ange. Ni hi tlaiah pawh a tlai chu nasa lo a nih hi. Umm nia dik chiah hei tikhan thawmhnaw te kha an thlep fel vek ang a an thleh fel kha chuanin thawmhnaw hak te kha kan phal a inchei te kha kan phal a ni saw Kalepa pawh a lo buai em em a ni. Umm Eneti pawh a fel Daphne pawh a fel aw tikhan an dah fel anga an inchei ang chhunah eng nge an ei ang aw eng nge an ei duh aw wai wai maw Eneti eng nge duh ve e wai wai maw ka lep ah eng nge duh ve aw lep pui a Kha kha mi duh i ha te kha i ti na nge. Eh hetah pheikhawk hi lo rem mai rawh net pui pheikhawk hi maw pheikhawk bawmah lo rem daih rawh aw an fel asin aww mawi tawkin a inchei thiam a chuanin tha deuhin an rem leh thiam bawk a nih kha an va han fel tak em aw lehkha te an zir thin bawk a aw eng te pawh ah Daphne ah eng te pawh thiam hle mai aw hetah pheikhawk hi in rem leh anga in zo teuh tawh lutuk ui in fa fel tak em ui ha kha kha eng te bal Daphne bal em mawza kha e nangma ta maw umm. Nula ho zingah khan hei pek pek a spiderman a lo leng a hak hmaikawr a vuah dawn a le e tunge i titi dawn pasangte i titi dawn mi? Eheu va pah tawh ve spiderman chu le Edit-i Lalmuan chhan a. Duhsangi kha pek pek a rawn leng a chuanin tlai lampangah khan pek pek a tin a kal kha ngen a chhan chu pek pek a nu te khanin second hand an nei anih chu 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 ka han thing ve dawn a tia ka kalpui peih si lo hei ka mu a ka tho ka harh ṭan a chuan pakhat chiah hi rawn hawn a maw a second hand kha maw a second hand pakhat chiah rawn hawn chu ka rawn ti lang ang aw bawihte. Lo kal teh le. Rawn kal teh le. I kawr tha i kawr thin ka lo entir ve aw mi te aw. Chiah saw rawn thing a nih chu nala ti lutuk a. Umm. Umm. Kei chu min dil ngam lo inthlak ka hau zel a hei a pa bulah chuan. Umm. Duh i kha vawiin hian vawi engzah nge inthlak dawn aw. Sawlai a kawr saw hak a ngel a maw mutna ah saw a kawr rawn thin thar saw kan phal si lo va chuanin hei kan mu tawh dawn a palepa pawh hei hi chuan a tal a duhsangi pawh hei a mu tawh dawn a fel aw kan ti ring dawn a ni a thil en lai ka tih zawih sak a hei kan mu tawh dawn kha hei hei hi a pa bulah lo va thlah khaw le le pui lo phei rawh le hei kan mu tawh dawn lo kal teh. Muanchhan a rawn kal teh hei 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 phei ila hei Kalepa pawh a pa hnute siam a en uluk ropui hei tunah dar sawm a ri tep a kan mu dawn a kan muhil thei eng emaw hei Duhsangi pawh umm ti zawng kha ni leh phawt rawh se vawiin kan Sunday hun hman dan te kan awm dan vel te a ni. Umm hei bye bye ti rawh bawihte bye bye vek ule ti rawh min lo like ula min lo subscribe ru ti la umm a ti tau leh tawh a nih hi ti thei lo mai ang umm hei van chhan en rawh hei bye bye ti rawh saw bye bye u aw bye bye u high five ti la high five. High five. Aw tawngtai rawh pa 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 ti la. Aw bye ti rawh. Ti la. Rawn ti teh. Umm. Aw aw Frankie chu lo ti lang vekhat leh chiah a vekhat leh chiah rawn ti tha ropui. Vekhat leh chiah khawi Frankie lo ti leh lawk teh. Mutui tak tak ule min lo like ula min lo subscribe leh hram hram ru aw min lo comment bawk dawn nia.